ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang karon da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha karon ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu lalfa pawan duai ti ani man la hian Egypt rama hian lal pakhat a oma kum tam tak chung chu fapa anei thelo tlat maya a thei to pana sign pathian te na chuan fapa a ro lo tu tur adil thina a to pa chuan fapa chu anei ve ta bong thiang lim pasari hathors anti te nen chuan note an lo pianin engmi nge an ni anga an hmalam huna enge lo thleng don ti an mulok theya chung hathors te chuan lalfa pa lo piang chu chi bei buk turin an lo kala note an hu ve le chuan a thi dan tur chu an soilok ta ole emo ui emo rule emo wangin ala thi tur thu chu an soi tamaya lalfa pa note en kol tu te chuan chu thu thin thong tak mai chu rang takin lalpa hne na an va thlen ta chu thu lo hriat chuan lalpa chu anguin a boi ta hle maya ke chuan thu chhuah siamin note chu thingtlang khwa in thataka kalhnan tlat turin atita chia hlo tam tak note boy pui tu tur arwat boka amomo apiang chu a thaber ber pek vek tur ania mi pui zinga omero chu phalsak ani lova a chan chu thil pathum a thi theina thlen thei tu telaka a him thei nan atini chuno pangchu lo puitling ve trep to a in chunga chuan adinga a thlang konga mi pakhat uin azui lai hi azuk muwa abula chia lo hne na chuan khu pa zui tu khu nge ni ti in a han chota a chia lo chuan ui ani khu alo ti wata lelfa pa chuan khu tiang khu pakhat min ron lak sak ve ro atita chia lo chuan lelpa hne na chu thil thleng chu a hrit ngal wata lelpa chuan sangal chui thiam ui per sangal chui thiam ui per u atita ti chuan lelfa pa chu ui nal tak mai nei tu alo ni ta ni ma se lelfa pa chu alo puitling tak chuan lal ina tan reng chu anin ta hle maya apa hne na chuan engwange hela hian khar khum reng kani kathi chan tur pathum te awang chuan kathi don thowa pathian chuan a hlimna tur chu timei ro se atia lalpa chuan nupui dang anei le a chu anupui chuan fapa vandoi tak mai chu a himnan khung bo rang chu adu lo hle maya lalfa pa chu a hua a chu wangin a fapa thu sei chu ngai thla a chunga thil thleng tur chu ma chhon tir mai turin alo ti ve boka chu ti chuan lalpa chuan a fapa hne na thu a thon ta a in mai di lo an rampo chu chhuwa san turin thu a peta thukeng tu chuan Egypt lalfa pa chu an rama tanga kho chaklama chuan hruain tikhan iduna lamlama chuan kalro inuna chuan ilal bere atita ni lalfa pa chu a chhuak ta a uirin om tak chuan azui boka atopa chuan Mesopotamia lalfa pa ram chu a thleng ta he lalfa pa hian fanu pakhat nein fapa ero anei lo thunga a fanu tan chuan insang tak a saksaka chu insang tak chuan tukver sang tak aneya serial lalfa pa te zong zong ko khomin a fanu omna insang alon chuak thei chuan a fanu an nei thei tur thu apuang ta ni lalfa pa tam tak local khomin chuin bangsang tak mai chu lon an tuma ma se tu ma chu an hlot tling thei lova chutia in bangalon an lo tum hut lai chuan Egypt lalfa pa vandoi chu alo kala hoi hom takin an lo dong songa an ina te hruain an lo involve vai tira asakor chu bu pol an lo pe boka lalfa pa tana nuam tur ang berin an lo chhona a thlenna tur an buat sei saka ei tur an chhop boka lalfa pa te chuan khoi tanga local nge ini ti in an lalfa pa te chuan khoi tanga local nge ni ti in an chota Egypt sakor chungchuang thiam fa pa kani kanu athi to a kapa in pui dang aneya ani chuan min huat ema wangin karon tla chiani ti in a changa asoi zo chuan a ngoi ta lalfa pa te chuan khongai takin an lo thamwana
chuti pa chuan Mesopotamia lal fapa nu fanu chanchin te chu an hrilta a anti dan pa ngai ni tin banga chuan lon an tum thina lal fapa van duai chuan hlataka tangin a lo thlira lal fanu chia lo chuan in chunga tangin a lo thlir ve boka chutia a ron thlir na lama chuan lal fapa van duai chu a ron hmuwa ni khat chu lal fapa van duai chuan lal fanu tukvera lon chho chu atum ve ta a mak tak main midang chu le pelin tukver chu a han thleng tamaya lal fanu chuan a lo hmu vele a lo potluta a hmu vele a hmangai ngala a lo ko in a lo fop ta ani then khatin lalpa chu lomna thu an hlana mi pakhatin I fanu omna insang chu a lon chuake an tia ani chuan khoiram lal fapa nge ti in a lo zot vata Egypt sakol chungchuang thiam fapa ni a du hron sual tak a ron tlan chiat sanani ti in an lo changa Mesopotamia lal fapa chu alung ni lo ta hle maya engtin nge ka fanu chu Egypt atanga ron tlan chhene na ka pek theyang not ki ro atita a ti chuan a thukeng tu chuan tlangwal hela chuan ikalna lama rang takin ki le vatro an vatita a ma se lal fanuin alo hmangai em awang chuan akirle alo phal to zong lo maya lungche takin na trapa an thlem bang zo lova ni pathian Horus samingin kasoye he tlangwal hi ka nei theidon lo ani chuan engma ke in lovang atita a thukeng tu chuan a pa hne na afanu chu thi mai lo oma a om thu avashilta a cho ai du lovin engma a in du lovani ti in avashilta a lal pa fapa chu athin ur anasasot meya tlangwal chu that turin mi atirta a lal fanui na lo hria chuan chia a chamta a nimhing chalin ani hi in that ani chuan kepo ka thi veng atel lo chuan darkar khat po ka dam don lo alo tia thukeng tu chu lal pa fapa hne na chuan a ron tlan le a fanu thil soi te chu a ron hrila tlangwal chu a ma ron throi turin atita lal fapa in tlangwal a mu chuan ani po chuan angai na jok tak alo nia lo ko yen na biang alo fopa han en te u katan chuan fapa ang mai ini alo tia tlangwal chuan ke chu Egypt sakor chuang thiam fapa ve mai kania kanu aboral to a kapa hian nupui dang anei le a ma se ni chuan min ho em meya katlan setani alo tia Mesopotamia lal fapa chuan lal fapa van doi hne na chuan afanu chu nupui tan apeta thilpek tam tak le chia hlo tam tak ape boka heng chung zong hian sangal chui thiam a uirin om takha abula ala om renga ti khachulal fapa van doi chuan anupui hne na chuan hotors pasari ten kapian tirin ole emo rule emo ui emo wanga ka thi tur thu an soya ti in ashilta a chu thu a hria chuan anupui chuan thei to pofim kur turin ashila tin awirin om takpo chu ti hlum angai thu ashila ma se pasal chuan athu sei chu angai thadu lova kawi thi na hi ka thlentir ton lo engtin nge ka chunga thil thalo a thlentir theyang alo ti thunga lelfa papan doi chu Egypt rama azina sawa aman lai hian ole hi abula aron kala wani thak takin abula chuan million hi alo oma chu ole chu amanta a lelfa pa chuan athina ma saber chu apum pelta a million chuan ole serthiang him ani awangin athatlova ole serthiang him ani awangin athatlova hemi hnuyan lelfa pa te ina ruai an thea an boy em awangin a chaw hle meya zamphera chuan amuwa amuda chu em bang chuan amuzala anupui chuan abula thu in alo thlir ranga chuti lai chuan bangkwa tangin rul lo lutin lalfa pa chu ronchuk atuma ma se nupui chuan chia hlote ko vatin chu rul chu zu an peta a rul chuan du am takin zu chu ina arui chu azal ta der maya ti chuan lalfa pa chu anupui chuan kai thovin thuthleng thil thleng chu a hril tani hanente pathianin ithina tur pakhat chu ka kutamin petani atia lalfa pa chu alom hle maya pathian te hne na thilhan apea a choi moi boka chumi nu rei vaklova chuan lalfa pa chu anina tanga hlalote a chuan atei hoya awi chuan a zui boka ole chuan aron hu chuan ke hi ni chiana tur kania ka hrerangang che ka zui zel bok don che ni atia
mahse ui chuan rang takin milian omna a hruai lut vata ti chuan lel fapa chu a hin ta ni kha zong kha ani e